Awle min lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna sang ber ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story thar ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, tuna mi chu episode awm tur ang chi kha a ni dawn a, nakinah kan ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a nih dawn leh dawn lo te kan lo sawi leh dawn nia aw. Kan istiri a chhiat avangin kan thenawmte istiri ka hawh sak. Peh in rei lo te an inah ka leng thu ve zawk a, ka lenna ten la leng rih rawh an ti chung chungin ngawi rawh u, Bawitei pa leng a lo haw tawhin ka ring, ka haw tawh mai ange, pa ber leng chhuak ka haw loh hi chuan len reng pawh hi rilru hi nuam thin lo tiin hmanhmawh rilru takin kan in lam pan chuan ka hawng a, inchhung ka luh rualin. Pawite, i pa leng a lo haw tawh em? Ka ti chu bedroom lam atanga ka pasal hming Thanmawia chu rawn chhuakin, E, i lo haw tawh lo? tia tha deuha ka bia chu mi pawh chhang lovin ka bag a ri nghal chawrh a, khai nghal mupin ka hria. Eng ei hriata hming Thanmawi? Ka ti dek dek chu ka samah thamin min hnuk thlu leh thuai a, Nang ang mihur hi engvanga nupui atana lo nei che nge maw ka nih le? tiin Min chhir zui nghal a, Zurim te chu i la nam leh nghal a lo tiin ka hmaiah chuan min pet zui a, Hmingthanmawi i zak thei lo lutuk, nangmah zawk a nih kha Zurim nam chu i hmui leh i hnar a inhnaih lutuk vang a nih kha, thei leh thei lo chuan ka ti ve ṭawk ṭawk a, ka hnar a thi zui nghal. Chutah mite chu i la chhang ngam a lo tiin min khawih zuiin min sawi sa nghal, min sawi sa zui nghal mawlh mawlh a. Mirap thlak pa, a eng chu ngei huat a, tap aw deuh ṭuau chuan ka ti a, ka fate hlau thlabar hmel chu ka va leinat tak em, tih theih ka nei der si lo. Tichuan, ka zawhna pawh chu min chhang tawh lovin a duh ang ang chuan min sawi sa zui a, a tawpah phei chuan ṭawng pawh ka ṭawng chhuak thei tawh lo. Ka taksa zawng zawng mai chu a na vel vekin ka hria a, tichuan uire chhuah a min chhuahin ka thawmhnaw min pawh thler sak a. Kan thawm hria in thenawm te an lo kal khawm a, mahse chhung lamah kawngka a kalh tlat bawk si. A duh tawk a min sawi sak hnuah saruakin pawnah min theh chhuak a, thenawm hnai zual te lo kal khawm min rawn chhan tum tu te chuan min lo bawih sawm a, rei lo te ah chuan kei erawh chu ka harh lo zui ta nghal. Kum tam tak hnuah keimah office ah ngei chutia deliver hna thawk tura a rawn interview ka hmu chiah chu ka thin a rim lutuk a, ka sen nghal awp awp theiin ka hria. Mahse mask ka lo vuah hlauh bawk si nen, keimah ka lo danglam nasa tawh bawk si nen a ni tan chuan leh min hriat min hriat ngaihna a awmin ka ring lo. Mahse mask chu lo vuah lo ni ilang chuan a hriat te pawh min hre mahna. Ka thinrim lutuk chuan ka pheikhawk chhip zum a taksa a tlum pawk khawp a, han chhuih hrep mai chu ka va han chak tak em. Mahse, ka ngaihtuahnaah chuan thil dang rawn lut thuaiin, Umm, he hna thawk tur hian kan la fel te te ang cheng a, hrehawm tawp khawk a, ka siam ve hunah che chauh ka inhriat tir ang che, ka ti rilru ta zawk a. Lalrinhlui ka ni a, matric ka pass loh. Kum hnih ka beih hnuah ka pass theih tak lohah chuan a lehkha ka zir peih tawh lo, a buaithlak em mai. Tiin ka nu leh ka pa te hnenah chuan sikul kal tawh loh chu ka dil a, peih tawh lo na nahna chu a ni tan pawh kal rawh in ti a, in tur luih ngawrh ngawrh thu awm ta lo chu an ni pawn min rem tih sak ve ta. A tirah chuan school kan chawl thut chu a nuam ka ti a, lehkha zir ngai loa han awm te chu eng thawl thlak ta riauin ka hria a. Mahse ni khu a lo rei zel a, thiante ho in lehkha an la zir a school an la kal vek bawk si a, duh angin kawm tur mumal ka nei ta bawk si lo nen a nuam ka ti lo ta tlat mai, chutia nuam ka tih loh takah chuan ka ngaihtuah a, ka nite hnen lamah awm ila a tha ang, tichuan hnathawh tur engemaw te pawh ka zawng thei anga tiin ka nite hnen lama awm ka duh thu chu Ka pa te bulah chuan kan sawi a, ka nu leh ka pa te chuan min lo rem tih sak a, bakah ka ni te lah an lo chhang che ve bawk si a, puihbawm an lo ngaih lai tak a lo ni bawk si nen ka ni lah chu a lo lawm em em mai. Ka ni pasal hi police niin an khawsak a harsa em em lem lo va, ka ni pawh Pathian zarah ka nu leh ka pa te sorkar hna thawk ni lem lo mahse khawsak harsa tak phei chu kan ni chuang lo va, ka nu leh ka pa hi sumdawn lam thiam mi an ni a, Sumdawnna eng eng emaw hi an khawih a, chungte avang chuan khawsak harsa lutuk lovin kan awm ve thei a. Kan unau hi pali kan ni a, ka u hi mipa niin Kei ka ni a, chuan ka nau ka chhang chiah hian mipa a awm leh bawk a, chuan kan te ber hi hmeichhia a ni thung. Chutia ka ni te hnena kan awm tur chu ka ni leh a pasal te lah chuan lo phur em em a, tichuan ka kal man tur min rawn tum sak a ngai ang, kei pawh chuan kan ti ve a, an ni pawh chuan ka kal man tur pawh chu awlsam takin min rawn thawn ve mai a, tichuan ka ni te hnen lama khawsa tur chuan kan inchhung chu ka chhuahsan ta. Kum thuah chuan la upa lem lo mah ila, pumrua thuah erawh chuan ka lian ve zuah a, fit nga leh inchi nga lai ka ni ve a, high school kan kal lai pawhin sport lampang ka ti thei ve thin a, mahse zirna lampang hi zawng ka tih theih lohna, ka chem kal lohna ka tih tur lo tawp a nia nge. Tiang chuan kum hnih ka beih hnuah pawl sawm ka pass zo ta si lo a, sikul chawl ta ka ni a. Tichuan ka nite hnen lamah chuan kan khawsa ve a, ka nite erawh chuan fate pathum an nei a, an fate chu lehkha te ka zirtir thin a, a u ber hian school a kal ve tawh a, a te ber phei chu hnute a ngheina a la rei lo. Ka ni chuan tianga i rawn awm a min rawn chhawm dawl thei dawn a nih chuan Bawihtei pawh hi sikul kal ve leh tawh sela tha ang kum thar lam atang chuan a ti a, a u ber mipa a ni a, a laiah hmeichhia a te berah mipa an nei bawk a. Ka ni hriselna a that vak lo vangin fa neih belh tawh lo a duh a, mahse ka ni pasal Paela erawh chuan fa a tlem berah panga tal neih a duh thung. A chang chuan kan chawi lai te hian an fa neih duh ka ni inneih tawh lo a duh a, Paela'n neih belh a la duh a, fiamthu deuh hian an inhnial fiam thin a. Ka ni pasal hi Pa Joela niin Paela hi kan ti mai thin a, Police niin a fel em em a, Kan chhungkua pawh hi min ngaihtuahin min ngaihsak viau a, tichuan kei pawh ka nite hnen lamah chuan khawsa ve zelin kum hnih lai mai ka nite hnen lama ka awm hnuah chuan Paela te pu ti mai ila an officer an nau pakhat an kianga rawn awm ve chu kan inah chuan rawn leng ve thinin ani nen chuan Kan inmelh tui zu chho ta. Mahse ka ni hian an officer an pu chu an nau chutianga an hnena rawn awm ve na nen pawh chuan an mizia in ang ang. Kan pu hi a mizia hi a tha lo. Chuvangin pasal chi a ni lo. In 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 inmelh tui nasat hma hian i in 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 hnim hnai lo ula tha in ka hria tiin ka ni chuan Hmingthanmawia chu hnim hnai zui lo turin min ti a. Mahse a hmel tha deuh bawk si a, bakah ka mipa duh zawng tak mai a lo ni bawk si nen ka ni min hriat hlau leh ka ni thlim zak zak chung ti mai la hlauthawng deuh chung chuan ka inngaizawng chho ta zel a. A hnuah phei chuan Hmingthanmawia chu a papuia chuan Police Department ah chuan ama private angin a chhawr ve ta a. Chutianga ama private anga Police Department ah chhawr ve a driver hna an thawh ve takah phei chuan Ka ni bulah chuan tunah te chuan hei a papuian police ah pawh thun ve daih tawh a, sorkar hnathawk kei pawl sawm pawh pass thei lo tan te chuan sorkar hnathawk pasal a neih te chu a tha viau dawn lo mi tih tan chuan ka tang chho ve ta, mahse ka ni chuan i a lutuk emai a nghet pawh nih loh hi. A papuiin a driver tur angin ti hian a la ve mai mai a, hna nghet hna tha pangngai pawh a ni lo, a reng reng thu a, lehkha pawl sawm ka pass lo tih vel mai mai avang khan tawngpawng mit tih hniam lutuk tur a ni lo, pawl sawm pawh pass lo mah la, i hmel leh pumrua ten a zir a, nakinah officer hmeltha leh palian tak tak fel tak tak te pawh pasal turah i la nei ang. I la nei lo vang tih a sawi theih hleih nem. Rilru hi fim kar sela, ngaihtuahna hi fim kar sela. Tin, Pathian hnenah i pasal tur te pawh kan dil ang nang pawh i dil ang. Bakah, tunah kum upa pawh in la ni lo a, chutianga nupui pasal thu lam ngaihtuah pawh la ngai lo. Ka duh miah lo ni hetianga a ler zawnga i khawsa dawn a nih chuan. Tin, ka ni hian min hau hlak hlak thin a. Mahse, Hmingthanmawia lah chu a ni telin ka duh telh telh mai bawk si. Amah lah a chhe lo reuh bawk si a, tin, a lo zei phian mai bawk si nen. Tlai khat chu zanriah kan kil ho laiin ka pe ehla pawh chuan min hrilh ve ta mial mial mai. Hmingthanmawi nen hian in in chu e kha e viau mai hi a, i ni pawhin a hrilh fo tawh che a, a tha ka ti lo a, ka sawi duh ka sawi lo ang ka ti zet a nia, a, mahse kan ngaihtuah chian hian a tha ka ti lo. Ni e, i ni in a sawi ang deuh kha nia hei kan pu hi. An mi che hetiang hi an ni a, mi thinchhia, mi tawngkam chhia an nia, tawngkam an thlah dah si a, an in thisenah hian inthlah chhawn chhungkaw na nahna hi chu ah ka in ang deuh tlang kan in ang tlang deuh vek thin a nia, chuvang chuan fimkhur la tha in ka hria, ngaihzawng i i duh a nih pawhin a ni kher lo hi ngawi rawh ngaihzawn tur te chu ah. Keimah hian kan zanpui dawn che mawni le? Hei keimahni police pangaiah te pawh hian bialpa tur te chuan awm ang maw le? A ni kher lo hi be tha la tha in ka hria. Hetianga ani nen hian in inkawn tlat chuan midang lo star ve tu che emaw pawh lo awm sela an sawi ngam lo anga an hnaih ngam lo ang che nga. Chuvangin Hmingthanmawi nen hi chuan inbe tui zu vak tawh lo ula tha in ka hria, inmelh tui zu vak tawh lo ula tha in ka hria. Paela pawh chuan a ti chhuak ve ta hial mai. Ka ni lah lo phur, vawi tam vawi duai lo ka hrilh tawh a, thu awih duh tlat lo. Hetiang ringawt mai hi chuan kan bulah hian awm tawh lo sela tha ang. Hetia anga kan bula awm laia pasal lak tlak loh deuh a neih vaih chuan a nu leh pa ten min mawhpuh dawn a nia, ka duh miah lo nia. A pa ka phone anga rawn hruai rawh se, ka ni chuan a ti a. In van a mai mai tak e aw, chutiang hi inngaihzawn tak takin kan inngaizawng reng reng hleinem, thian tha ang bakin kan inkawm hleinem. Tiin kei lah chuan phat dan tur mawlh ka zawng. Chutia kan chaw ei laia Hmingthanmawia chungchang vel avanga kan ite nupa nena kan lo inhnial titih deuh lai tak chuan kan thenawmte nau Remruatpuia a rawn lut a. Remruatpuia chuan a Aurinhlui te A au Hmingthanmawia nen ti hian a pa e ka kut hi lo en rawh ti hian an ti. Hei ka kut lehlam lehlam tia ka tih ang hian an hmui leh an hmui ti hian an indeh tir a, kan hmu reng sia a rawn ti chu ka va han ngei tak em. Chutianga naupang ina rawn tih takah chuan phat thei a ni si lo. Ka ni chuan thinrim em em chuan min en a, in va han zahpui awm mai mai tak e aw. Naupang hmuh tur leh naupang ten khatianga an sawi theih tur khawpin in lo in them tui hnawih vel tihna a ni. In va han rap thlak tak e aw! Lalrinhlu, i khawsak dan hi ka duh miah lo a nia, tiin ka ni chu phun zui hlak hlak a. Remruat pawh erawh chu ka va melh vak avangin min hlau a, a chhuak daih. Paela chuan, Tak takin, Hlui, a tha lo a nia, Hmingthanmawi hi pasal tlak a ni lo. Pasal ah han nei chiah lang chuan e, nakinah i la inchhir khawp ang, chuvangin i ni nen kan thu hi awih la, i tana tha tur kan hrilh che, i tana tha lo tur kan hrilh lo che. Mi tha ni seng chuan e engah nge hetiang hian ngaizawng suh, ngaihzawn chi ni lo mi tha lo a ni kan tih kan ti ang. Ah, tunah te chuan tihian nula puitlingin ni ve tawh a. Pasal chhiat tha in la mamawh dawn a ngaihzawng neih te chu a pawina pawh a awm lo. Hmarawh chu eng pawh ni sela, hming than mawi emaw, than mawi lo emaw pawh ngaizawng la. Khatianga naupang ten an chhaih leh an fiam tura i fimkhur lo deuha pawn lamah te va awm tur a ni lo. A hman zanah kan nilum aina ka inrin loh laiin hming than mawi min rawn kuai her thut a, ka hmuiah a rawn chuk thut a kha mai mai kha nih kha chutiangin infawh tak tak pawhin kan infawp lo. Kan hmui kha deh pawh indek hman a mawni, ka hawi leh leh nghal a i zak thei lo ka tia, ka nam sawn a kha kha min lo hmu ve mai mai nih kha, kerawh chuan ka lo ti a, ka ni chuan daw daw suh, khami lo pawh thil dangah pawh i in in en khawsak dan in awm dan hi ka hria ania, chuvangin i pa ka phone anga rawn hruai che sela tha ni mai, a buaithlak ka ni chuan a ti zui nghal hlak hlak mai. Tichuan ka ni chuan ka pa te chu a hrilh nge hrilh lo pawh ka ngaihtuah zui ta lo a, mahse ka ni chuan ka pa chu a lo hrilh ta ngei a niang chu. Tichuan ka pa leh ka nau kan te ber chu a tuk tuk leh chuan an rawn kal ta thut mai. Chutia ka pa te an rawn kal takah chuan min hruai hawn an tum ngei dawn tih lah chu a chiang reng mai bawk si a. Tichuan Hmingthanmawia nen chuan ro kan rel ru a rem kan ruat dun ta. A tuk tuk leh kan haw dawn avang chuan a tukah chuan bazar turin ruahmanna kan siam a. Ka pa leh ka naute nen, ka nite nen chuan kan bazar ho dawn a ni. Tichuan kan bazar ho a, chuta kan bazar naah chuan a rukin Hmingthanmawia chu lo kal ve turin min lo zui ru turin ka ti a. Tichuan inru nghal turin ruahmanna kan siam a. Tichuan a tukah chuan ka pa hoin ka nite nen chuan kan bazar ho ta dal dal a. Chutia kan bazar ho lai chuan chhuanlam eng emaw siamin, Thawmhnaw duh deuh ka nei kan va en lawk teng chu laiah sawn tiin ka pa hnenah chuan pawisa ka dil a, ka pa chuan cheng sang khat min pe a, tichuan ka ni te ka pa te thlim zak zak pah chuan thawmhnaw en tur chuan ka kal a, tichuan Hmingthanmawia'n min lo nghak ran a, tichuan Hmingthanmawi nen chuan kan tlan dun kan inru ta. Mahse ka zawh loh tur tawp kawng ka zawh a ni tih reng reng chutih lai hunah chuan ka hre lo. Tichuan Hmingthanmawi nen chuan an khaw lam kan pan dun ta a. A pa u a papuia pawh chutianga police officer ni ta chu anmahni inchhung khawsak lamah pawh anni pawh an harsa lo viau tur a ka beisei a. Mahse chutiang lampang erawh chuan chhungkaw dinhmun lampang erawh chu a hma pawhin ka zawt ngai lo va, chutianga kan inruk pawh chuan ka zawt chuang lem lo a, zawh pawh ka tum em em lem lo. Ka phone ka switch off nghal hmak a, ani pawhin a phone a switch off nghal hmak a. Tichuan, nilengin motor remchangah chuangin an khaw lam chu kan pan a, an khua tlai lamah chuan kan thleng ve thei ta. Chutia inru a Hmingthanmawii te in lam kan pan ta chu ka zak ang reng khawp mai a, a zahthlak e i chhungten min lo duh lo mai anga min lo lawm lo mai anga tiin amah chu ka nghawk amah chu ka nghawk sek sek a, lungai suh enge an lo lawm loh che an lo duh loh ngawt ang che, ka in ka duh a ka ru che lo mawle, an ni nupui tur i nei lo a an ni neih tur i nei lo a, ka nupui tur a lo mawle i nih, ka nupui tur ka neih tur i ni a, ka thu thu ka tiang lamah kha chuan lungai reng reng suh. Hmingthanmawia chuan a ti a. A reng reng tho a, inchhungkua, engzat nge chhungkaw member in nih reng reng te hi min la hrilh miah lo a nia. Hmingthanmawia chuan, Engtin ka hrilh ngawt ang che, min zawt ngai bawk si lo va. Ka nu hovin kan khawsa a, ka pa hian min boral san tawh a, tichuan unau hi farnu pahnih ka nei a, unaupa hi mipa pahnih ka nei bawk a, kan vaiin panga kan ni tina nih chu. Chu chu keimahni unau bik kan ni a, chuan ka pa hian fa hmasa a nei bawk a, chung ho ka pa fa hmasa te ah chuan pathum an awm bawk a, hmeichhia pahnih leh mipa pakhat. Mahse anni erawh chu kan inah an khawsa ve lo thung. Tuna keimahni unau ho chu kan inah khawsa in tumah nupui pasal an la nei lo va, tihian keimahn ka nei hmasa ber ta che a nih hi. Hmeichhia pahnih ka u te an ni a, mipa pahnih ka nau te an ni a, a lai tak keimah ka ni nih chu. Tiin hlim leh phur deuhin an unau, an chhungkua chanchin tlangpui te pawh chu min han hrilh a. Tichuan sumo counter atangin an in lam pan chuan kan haw dun ta hnak hnak a, inru kan ni ve ta mai bawk si chu. Lehlamah chuan ka nuih te pawh a za ang reng zawk khawp mai. Enlaia in a haw chu ka zak e, ka rawh khua nghak them ila, khawtim hnuah hawng phawt ila. Tiin Hmingthanmawia chu khua nghak thimpuiah chuan kan sawm a, chutianga kan sawi takah chuan ani pawh chuan min hrethiam takin, Umm nghak thim ila ni mai lawm, restaurant ah te kan chawlh ang nge hotel kan la ang nge hotel ah kan awm hrih dawn ami? a ti a, hotel a awm chu a pawi hleinem. Thil te chu kalkawngah khan kan ei tawh tho si ril a ṭam ami? Ka lo ti vat a, a ṭam em em hran lo ve, ani chuan hotel la ila, hotel ah khua nghak thim phawt ila, khawti hmunah kan haw dawn nia aw, i duh ang zelin le. Tiin ani pawh chu a fel khawp mai. Tichuan hotel kan han la a, hotel room chhungah chuan kan pahnih chauh te chuan kan han chawl a. A dik tak chuan kan ina min rinhlelh ang khan sexy vawi khat chu kan lo hmang tawh a. Sex kan hman tawh vang te pawh a ni mahna le. A zunah hian ka uai, a tel lo hi chuan ka awm thei tawh lovin ka ngai tlat tawh a, thente chu khawi lamah hi ni ringawt. Chutiang chiah chuan ani pawh a ni ve tho. Min ngai min thlahlel em em a, kei hian then tum pawh ni ila ani hi chuan min then theih pawh ka ring bik chuang lo. Chutiang khawp chuan kan lo inzawm thuk ve tawh bawk si a, tichuan hotel room chhung kan lut chiah chu min pawm nghal rawk rawk a, min kawh nghal rawk rawk a, min fawp nghal mawlh mawlh a, tichuan hun nghak khawmuang lo chuan kan tih tur chu kan ti nghal ta rawp rawp a. Round khatna kan tih zawh hnuah chuan inbual turin bathroom ah kan lut a, tichuan thawmhnaw pawh ha tawh ha mumal tawh lem lovin hotel khumah chuan kan mu zal ta mai mai a. Engpawh ni se in inah kan haw dawn si a, i nu mizia te i unaute mizia te pawh tlem a zawng tal te chu min hrilh hmasa ve la mawle. Chutianga ar khaw thim dai lutuk a, In rawn inchhung han lawi luh tawp mai chu ka phurh ve tho a nia tiin a khabe a khal niap niap pah chuan kan a nu te a unau te chanchin vel te min hrilh tur chuan kan ti a, tuta min chhanna chuan min surprise ang reng khawp mai a ka nu hian ka nu hian ti mai la huan kan nei a kan chhungkua chu a lo nei a eizawng kan ni a. Ti mai la huan hlun kan nei a, chu chu ka nu leh ka unau te chuan an enkawl a, kei pawh inah ka awm chuan chu chu ka enkawl chu laiah chuan kan thawk ve thin a, chutiang laiah hna thawh tur a awm loh lai chuan pawn lamah te pawh va inhlawh fak luap luap chang te pawh kan nei ve thin a, a ti tha daih mai. Chutiang anih chuan khawsak nuamsa tak chu an ni bik dawn lo anih chu tih chu ka lo ngaihtuah vat a. Ka lo ka lo ngaihdan mai mai chuan a papuia pawh police officer ni thei chu an khawsak a ziah awm ve te ka lo ring kha ania. Mahse ka rin ang leh beisei ang thil a thleng dawn lo a nih hmel. A dik tak chuan keimahni in lamah pawh hausa chu ni lo mah ila mahse ram hna regular tak hian kan thawk lem lo va. Chuvangin ram hna thawh ngai tur chu kei chuan ka peih loh ber thil pakhat chu a ni ta phawt mai. A ka nute hi a thinchhe ve ang reng a, a taima ve bawk si a. Tin, a phun chiar ve ang reng bawk a, nakinah in kan kan in kan ina kan haw hunah pawh an han inhrawn chho ang a, a mizia te chu i hre mai dawn alawm, mahse tih dan thiam te chuan chutiangin nisual chu a ni bik chuang lo va. Ka ute pahnih nula an la awm a, kan u ber phei chu a nula senior tih ve theih deuh tawh tur hi ni a, chuang erawh chu ka hre lo le. In in tih unau thiam viau chuan unau piang hmun ang hial pawhin in en theiin ka ring. Tiang en ni pawn sual em em pawh ka hre hran chuang lo. Marawh chu unau kan ni a, chutiangin unaute sualna leh sual lohna a a ka sawi vak thiam lo. Kan haw anga i hrawn anga an mahni mi zia te chu i hre ve vek mai dawn alawm. Ka nau hi zu a in thin a, a sual ve deuh a, kan te ber pawh a sual chuang lo a ti deuh puat puat a. Tichuan khua rawn them chiai chiai tihah chuan kan haw tawh mai dawn a mi niang a, ina haw thuai thuai te pawh ka nghakhlel ve tho a nia. A ti a, ka haw ka hre e kei chu, let leh mai te ania ka duh rum rum ni. Ka lo ti chu i van a tak e aw, chutiang sawi suh, khawi maw, tho ang, thawmhnaw a ila, kan in Zanriah pawh sawtah kan ei a ngai dawn ania, a nih leh ti hian i hna kha i thawk tawh dawn lo tihna ami? Kan ti a, Hmingthanmawia chuan a ka hna te chu. Khalai ka awm chhung ka ti khan ka papuia khan driver ang khan min chhawr ve mai mai alawm. Mahse kei chu motor khalh te ka thiam a ti hian heng lamah te pawh ah hmun dangah te pawh ni ang chu hna te ka zawng anga lungngai mah ta che Pathian zarah kan mawngah chuan ek chu chhuak em em ang rilṭam in ka awm tir lovang cheng a. Chawhngei leh tlachham lutukin ka siam dawn lo che kha lamah kha chuan lungngai mah ta che tih chuan min han hnem ve a. Tichuan kan in thawmhnaw kan hak mawlh mawlh lai chuan ka hnung lam atang chuan min rawn kuah a, darthlangah ka in en a ka insiam mawlh mawlh lai chuan a chhiat hi chu i van chhe lo tak em, nang ang reng a ka lungdum tawh hi. Tawng leh thei hian ka mawi lo. Hmanah khan lo intawng tawh ila tha tur a nia. A rawn ti khawi maw min lo kuah sek lo teh. Kan insiam tha nge ka hmel te hi kan in plaster ve deuh loh te chuan i chhung ten i nupui rawn ruk chu a van hmel chhe ve an lo ti ang tih te ka hlau ve ania. Tumah hian ka nupui hi hmel chhe an ti dawn lo che. I hmel that zia hi ka chhung te hian a hmuh tir thuai thuai ka chak a chuvang zawk alawm haw ka chak em em tawh a ni. Ti a ka hnung lam atanga min rawn kuah chuan A hnuai lampang pawh chu a rawn pawng deuh parin ka hria. Enge nangpui hi in ready leh ut tawh mi a? I van in fit em em tiin kan fiam a. Ready leh ut tawh e. I taksa leh ka taksa in deh hlek hi chuan e heti hi ni nghal zel mai ang. Chuvangin nang pawh engtik lai pawh a i in ready up reng a ngai dawn a nia aw. Awi awm loh lutuk chutiang em em ka peih lo, khawi maw i peih nge peih loh chu keimahn ka hria lawm tiin amah chuan min kuai her lawp a, min fawp leh nghal ta mawlh mawlh mai. I van mak tak, khawi maw kan haw dawn alawm mi, kan insiam peih vek tawh sia, ka rawh haw tawh zawk ang tiin a awmah chuan kan nam a. Mahse ani erawh chuan aih vawikhat kan tih leh phawt loh chuan kan haw lo vang. Chutiang lo chuan ka inpeih at hi maw? Hemi ni ut mai hi a reh leh thei dawn lo. Ni ut hi reh i duh chuan vawikhat kan tih leh phawt a ngai a ti su su a. Tichuan ka nghawng velah chuan min chuk leh ta mawlh min fawp leh ta mawlh mawlh mai. Chutianga tih tak tlatah chuan inruhlim te kan lo ni ve bawk si nen a nawmna kei lah in ka lo tem ve tawh bawk si a tichuan khumah chuan kan in mut thlu leh ta riai riai a tichuan kan thawmhnaw te phelh in eng dang mah sawi tawh lo chuan chhingmita biahthu in hlan in hmangaihna par tlan in chu hotel khum duh nuam em em ah chuan kan in phek phelen dun leh ta. Min dim ve deuh tawh aw, a na deuh ur in ka hria ania a beng bulah chuan ka ti sa sa a. Dim teh reng mai. I nat te chu ka phal reng reng hleinem, ti nat ka tum reng reng hleinem che. Mahse a hmasa ber kha chu a na chu i ti ve teh e tiraw? Na ve bawk ang chu le, i hmel en aiin i lo nei hrawl zek bawk sia. Mahse tunah chuan khatiang am em em chuan a na tawh lo a, mahse min dim loh chuan a la na tho a nia. Ka ti chu ka beng bulah chuan ka dim dawn che, i nat ka phal lo ka tih tawh kha. Ka naute lo mai nih, fa kan neih hma chu naute ang chiahin ka duat ang cheng a, naute sen angin ka enkawl dawn che nia aw, lungngai reng reng suh ti chuan a su zui nghauh nghauh a. Ni e hmel leh pumruaah chuan vantlang chunglam tih theih tur ang ka ni ve, Pathian malsawmna ka dawng ve a, hmeltha tih a min faktute pawh hi hmaisanah pawh hian ka dawng ve nawk reng mai. Mahse chutiangin hmelthain hleitling viau mah ila, Pawlsawm ka pass theih lohna chuan keimah inkil tawihna min siam a, a lo berah Pawlsawm pahnih tal te chu pass ve ka tum teh reng nen. Mahse Pawlsawm pawh ka pass thei ta ngang si lo. Hmingthanmawia pawh hi a hmel leh pian phungah chutiangin tha vu tuk chu ni lo lem lo mahse, Ani pawh hi a che hran lem lo a, a pumrua pawh a che hran lem chuang lo a. Engpawh ni se ka mitah chuan ka duhthusam tak mai a ni a, ka mit la zawng tak mai a ni a. Aman min lo duh bawk a, kei pawn ka duh bawk a. Duh leh duh intawng chu tlang rel thang dawn lo ten kan ti dun a ni ber mai. Tichuan, chu hotel khum Laizawl khum duh nuam em em ah chuan kan duh tawk kan ngah leh tak hnu chuan kan tho va, kan intifai a, tichuan insiam tha lehin haw tur chuan kan inbuatsaih ta. Ka chhungrilah hian ka tha te hi khur der derin ka hria, ka hlauthawng deuh tlat. I nu hian min lo an khum hrep mai anga, a nih loh pawhin nangmah zawk hi i nu hian a lo hau hrep mai che anga, a hrehawm dawn e ka tan, kan ti kual leh vel chu chutiang mai mai ngaihtuah kual teh suh. Kal teh kal teh, kan inpeih chuan i haw thuai thuai teh ang, ka ril te pawh ṭam deuh tawh nia, thil ei chuan inah chaw ei tui dawn si lova, aw pawn lamah hotel ah ei leh mai la. A, pawn lama thil ei ei kha thil tih chi pawh a ni lo, chutiangin pawisa pawh ka nei tawh lo, a ti chu ka nui hak a. Pawisa tlem azawng chu ka nei asin, ka pa hnenah khan ka dil a, ka rawn bum dawnah khan. A ngai lo, eng pawh ni rawh se chu pawh chu khek rih ang, nakinah thil dangah mamawh te pawh nang pawn i la nei zawk ang a, chuvang inah haw dawn a nana hotel ah chaw ei kawi kual vel chu a tulna awm loh bakah hun khawh ralna mai mai a ni leh i nui phone tawh mi? E taka. Ka phone pawh ka la switch on hleinem, ka nu kan phone ange aw tiin a phone chu an on a, miss call lo awm deuh tap a, a papuia te ho. Nangmah chungchangah min biak an tum a ni ngei ngei ang, i phone pek kha chu lo on ve miah suh aw a ti a, tichuan a nu chuan be hmasa a, umm reilote in biak zawh hnuah chuan kha ka nu pawh ka hrilh tawh a phur khawp mai a tichuan an in lam pan chuan kan haw ta, taxi in kan hawng a, rei vak lo ah chuan an in kan thleng a. Anmahni in turah ka ngai a, mahse anmahni in a nih loh hmel. Kawngpui an hnuaiah kan lut a, in hnuai a nih miau avangin mi in an luah a nih chu ka ring a, mahse engmah pawh chu ka zawt chik duh chuang lo. Ka rilru chu a down deuh ang reng khawp mai a, mahse kan tih tur ang kan ti zo vek tawh bawk si a. Tichuan inchhungah kan lut chu ka rin aiin inchhungah chuan an lo awm thahnem a, chutah amah chuan A chhungte ho chu introduction an pe zung zung a, a nu u te, a pu te nupa pawh an lo awm ve a, tichuan a u hmeichhia te pahnih nen, a nau mipa nen. A chhang chiah erawh chu pawn lamah a lo leng chhuak a nih hmel. Amah chuan, Ka nau hi chu a ko buai ve deuh a, inchhungah a awm peih vak lo a, a ti ve mai a. Tichuan a chhungte nen chuan kan han inchibai a, a nu chuan, Awi, vawiin chu chawhmeh mumal pawh kan lo siam si lo a, Bawiha, Engtia kan ti ang? Mama, i i pu ten chawhmeh chhuah tur an nei ang a, in nei em? A pu nupui chuan, Sam tawk kan tih vel kha a la awm lo maw ni le? Enge eng hmeh nge heta in neih reng reng a? A nu chuan, Dal kan a awm a, thil kan thil kan dang kha chu kan lo ei zo vek sia, purun var rawt chawṭani rawt kha a awm leh ringawt a, chubak engmah a awm lo. A pu nupui chuan, E, kan inah va kal la. Bawrh sai be chhum te, bawrh thlai rah chhum, sam tawk bawrh sai be chang kha, berul tih vel, chhum pawlh kha a awm ang a, chuan be hlawi bai a awm bawk ang a, i i duh leh chung chu va suak la ni mai. Nghapi ten ei ngai em? Nghapi kha chu kan nei a, chhuar velah khan han dap la, nghapi chu i hmu thei mai ang, a lo nam rum rum mai ang, a ti a. Tichuan a nau chu a pu te hnen atanga chawhmeh la tur chuan a chhuak zui ta nghal. A room ah chuan min luhpui a, a room lah chu a lo te em em mai lehnghal. A khum te lah chu a lo hnawk em em mai bawk si. Amah chuan an ti fel zung zung a, ka awm lo rei lutuk a, Lalrina mu ni ngei ngei ang a ti a, Lalrina tih chu a chhang chiah. Zu in thin ko bawi ve deuh a tih chu a ni a. A nau hmei a u hmeichhia te chu an ko a, bedsheet thar fai tha kha rawn la teh u, ka awng phah hi a rimtui lo riau mai, Lalrina lo mu leh pek a ni maw? A ti zui nghal mawlh mawlh a, tichuan a ute chuan bedsheet fai tha an rawn pe a, tichuan awmphah te chuan thlah nghal zung zung a. Amah chu ka lakah chuan a inthlahrung ve deuh bawk siin ka hria a, chung avang te chuan ka khawngaihin keimah pawh chuan ka lo pui ve zung zung a, in in chu a nuam reuh hle mai a. Bakah a hmun hma vel pawh hi a remin a ual au tha reuh bawk sia. A nih leh heta tang hian in huan vel te chu engtiang a hla nge ni reng reng a? A hla lutuk lo ve feh phak leh langa feh phak ang chi kha ni mai. Nia kan in hi kan luahna hi rei ve tawh ang reng a, ka pa dam lai atanga kan luah a nia, mi in kan luah a nia, ah in hmun chu kan nei ve a, mahse kan la sat thei lo ni. Tih tawp chuan kan han tang chau nga chungah te pawh chuan in te pawh kan sa ve thei mai thei asin, lungngai mah ta che tih chuan amah chuan min hnem zui mawlh mawlh a. Tichuan a nau chawhmeh la chu rawn thleng a. Chaw te kan ei zui ta. Amah chuan tawng bawrh bawrh chung chuan a ei buah buah a. Mah hei chu tawng duh ve lampang a ni a, keirawh chu ka la zak ve deuh bawk si nen. Ngawi reng chuan a tawng ngaithla chuan ka chaw ei pawh a tui em em lem lo. Tichuan chaw te kan ei kham a, kan chaw eina kan ti fel a, room lamah chuan kan lut a, room lamah tawk fang kan awm hnuah chuan ngaw rawh ka pu te khan la awm ve bawk sia tihian lo awm lo hahchawl la. Kan han kawm ve lawk ang e. A, i chanchin te pawh an hre chak ang a, eng eng emaw te pawh min zawh chak te pawh an nei ve mai thei a, bakah i hmeltha tih thu te pawh an sawi duh mai thei asin. Ti su su in room atang chuan min chhuahsan a. I lek deuh thaw in motor ah kan chuang bawk si nen kawng vel, khel vel a kham ṭhem ṭhum a. Keirawh chu ka lo mu zal ta vel mai mai a, ka phone pawh ka la on duh chuang lo. Nakinah chuan a khum bul velah chuan tui in tur a chhawp nge chhawp lo tiin kan en a. Ka hmu mai bawk si lo. Room atang chuan tui intur la tura chhuah ka tum chu a nu chuan Hmingthanmawia chu a zilh mawlh mawlh mai. A reng rengah tun ang kumah nupui te ka rawn ru e tih reng reng. Mahni chhungkua dinhmun pawh en fel hmasak tum lo va, hetiang a chawp leh chilh lutuk a. Nupui te rawn ruk tur em mi ni ngai? A reng rengah i rawn ru dawn a nih chuan khatiang a khua i rawn thlenpui tawh hnu ni loah khan a hma daih khan nu hei nupui ka ri dawn e, engtin nge ni ang te pawh tia mite pawh rawn rawn ve tur che a nia. Bakah helaiah Zampui nen in la inbe tha reng amaw tih laiin i i pa te hnen lamah i awm a, hetiang a nupui rawn ruk nghal ringawt. Helaiah keinin Zampui kan lo be tha em em a. Hetiang khan nakinah karah buaina te pawh chhuak lo ang tih pawh sawi theih hleih nem. A awm hian a awm ang lo lutuk ringawt mai. Nang ber, mipa zingah chuan u ber a ni a, tling viau tawh turah rilru puitling leh ngaihtuah kim viau tawh turah nang hi chu ka ngai che sin mawle. A reng reng a, khawiah nge i pa te hnena i awm lai a, i pa in driver a chhawn a che i hlawh zawng zawng khawiah ngei dah? Pakhat mah mi rawn thawn i tum bawk si lo. Tunah pawisa engzat nge rawn hawn? A, kan nu hi a. Chutiangin pawisa rawn hawn ka nei lo, mamawh neuh neuh te ka nei ve a, thawmhnaw te ka lei ve a. E e e, khatiang i i hlawh zawng zawng i thawmhnaw lei nan i hmang zo a maw? Thawmhnaw engzat fa ko nge i bazar a i lei a? Ka awih reng reng lo. Tumaw? I i nu kha tumaw hming ka theihnghilh leh tawh. Hmingthanmawia chuan Lalrinhlui nia, Hlui tih an ko thin. Aw, Hlu i kha. Hlu i tanah te khan sum i inkhawh ral zo te hi ni lo maw? Hmingthanmawia chuan, A, a awm ang lo e mai a nu a. Chutiangin kei a leisak a ngai hlein em? A u pasal police a nia, ka papuia te ho nen an thawk ho a, bakah an ni te chu mahni inchhung lamah pawn ngaihtuah awm lo chutiang a, engvangin nge inneih hma khawtah tanah sum ka hman ang? Hman pawh tum ila ni pawn duh pawh duh nang. A reng rengah eng nge a? Khual khua atangin hlate khua atangin Kawlva len chham atangin nupui ka rawn ru ve em em a. Tha deuh te pawhin dawngsawng ve ula, be ve ula, hlim takin min lo dawngsawng tura kei pawn ka beiseiin ka ngai cheu a. Ka beisei angin lo dawngsawng lo a, ka lawm miah lo ania aw. A nu chuan, Kawlva len chham a ni emaw? Eng len chham pawh ni se, thil i ti dawnah hetiang thil lian tham tih dawnah te chuan nu te inrawn ve ngai a nia. A awm ang lo lutuk ringawt mai a, fapa upa ber tiin innghah nan tak hian kei pawh hian ka hmang vein ka thlamuanpui ve ber i ni a. Hetiang ringawt mai te hi chuan e, a zia lo lutuk e mai, a reng reng a, sawrkar hnathawk nupui te i nei ang tiin ka lo beisei ve a, sawrkar hnathawk ngei mai nupui te hi han nei ula ka ti a, tumah in unauah sawrkar hnathawk in awm bawk si lo. Hetiang ringawt mai te chuan engtin nge kan hma lam hun a eng lo lutuk dawn asin, Zampui. Tunah phei chuan sawrkar hna thawk tawh a, ah ka thin i tirim tak tak a ni. Kan lo be tha ve em em a. A nu chuan Hmingthanmawia chu a zilh zui ta hrep mai. Chutia a nu in a zilh mawlh mawlh bawk si chu kei pawh chu room atang chuan ka chhuak zui duh ta lo va. Khum lamah chuan ka mu zui leh ta. Ehe tiang hian helamah bialnu a lo nei reng tihna mi niang le tih mai mai te chu ka ngaihtuah a. Zawh loh tur kawng ka zawh nih ngei tawn keipui hi ka ti fuh dawn lo tawp mai tiin ka rilru a nuam lo chho leh ta khawp mai. Bakah aman a nu bula sawi ang deuh khan a u te pahnih hmeichhia pahnih pawh an awm a, a pu te nupa an lo awm bawk a, a nau mipa a awm bawk a. E kan luh chiah khan tha te te in nui sangin hlim deuhin min lo dawng sawng ve ang a, an lo phul ve luai turah ka beisei a. Nge ka beisei sang lutuk zawk nge nui deuh sukin Tumah pawh chuan min be lum lam em em loin min chi bai duh lek chauh kha a ni a. Nge ni, an lawm loh zawng hmel ka pu nge nia nga? Nge a sawi? A nu in a sawi zampui chu nei turin an lo duh lutuk ang a. Kei chu dah let leh rawh tih duh khawp rilru hi an lo pu ru reng zawk mi ni ang le tih thleng te pawh chuan ka ngaihtuah a. Tichuan Hmingthanmawia chu room lamah a rawn luh leh chuan, Nge a, i nu chu a a thil sawi zawng zawng kha chu ka rawn hre lo nangin nge ka chungah kan thil tih ah hian a lawm vak lo mi a, a thupangin kan lo ti a. Hmingthanmawia chuan, A, chutiang a lawm loh pawh awm chuang lo va, pakhatah chuan nangma tang hma a ngaih vang a nia, i hrehawm te a hlau a, chhungkua inrel fel leh chhungkaw dinhmun en fel hmasa si loin nupui i rawn ru ve ringawt a, hetiang hi chu a puitlin loh thlah lutuk, tiang kha chuan i nupui tan pawh a nuam lo dawn asin, nuam sa in i siam thei nang, a ti a, chung vel chu mawle, Hmingthanmawia chuan a ti a. Pasal neih hi tawngpawng a lo chak che ni lova, nu thur i zuam ngawt che lo nih loh zia. Ka hre chhuak uai uai a, mahse, sawtna awm tawh si lo. Ka ni te nupa in neih che ni love nei suh an tih lawm lawm lai te, min zilh mawlh mawlh lai te chu ka mitthla ah lo langin an tawng ri te ka bengah a lo ri chhuak leh a. Mahse, engkim mai kan tih tur ang a nih tur ang a ni zo tawh bawk si. Umm eng pawh ni rawh se. Hrehawm tuar ve deuh lo ngai nih pawhin ka tuar ve deuh tawng a ni mai tih chuan ka inhnem ta ringawt mai. Tichuan ka phone te pawh chu kan switch on ve ta a, miss call te message te a lo awm teuh a, ka pa phei chu a lungawi lo khawp mai. Tichuan inthlahrung deuh chuan ka pa chu kan be a. Ka pa, a pawi ka ti, inlung ka ti awi lo ngawt ang tih ka ring. Mahse pa, kan inhmangaih ve tawh si a. Bakah, nupa nun hial te kan lo hmang ve tawh bawk si a, a inru lo pawh ni la nakin lawkah naupai thei dinhmunah ka ding tawh bawk si a. Chuvang chuan tiang khan kan ti tam mai a ni. Engpawh ni se pa, min lo hrethiam hram hram ula, ka nu pawh i lo hnem dawn nia, ka nu pawh ngaihdam min lo dil sak la. In rilru tih nat ka tum lo a, in thinlung tih nat sak cheu ka tuh miah lo nia, ka pa erawh chuan, Bawihi, ka rilru i ti na khawp mai, hei i nite nupa lah in in pa chanchin lah min hrilh hrep mai a, neih chin lo ve, neih atana tha lo ve kan ti chung chungin an inngaizawng in kawp lui tlat a, ti hian a tawp an thleng ta a, an ti a ni lah an lungawi lo, kei pawh ka lungawi lo. Umm, eng pawh ni rawh se. Nakin zel a lo hrehawm ta deuh a nih pawhin tuar i tuar zel tawh mai aniang chu. Innei tawh a nih chuan kei chu rawn kir leh emaw thlawi hni hne tiang vel kha ka rem ti dawn miah lo a nia. Hrehawm tur a ngai nih pawhin i tuar tur a ni tawp mai a ni. I duh kawng i zawh tawh a, keiin i kawng tur thlan sak che tumin i kawng zawh tur kawng tha i nite nupa pawhin an hrilh che a. Kani pawn kan duhpui chein kan hrilh vawi tam chein naupan lai atangin. Mahse, umm, tunah chuan i duh kawng ngei i zawh bawk a, i lo zawh sual a, i lo thlang sual ta nih pawhin a mawh chu i phur vekin i tuar ngam vek tur a ni. Chu chu ka thu tawpna ni rawh se, tiin ka pa chuan phone a dah a. Hmingthanmawia dawra kal lawk pawh a lo hawng a, Kan mu nghal mai dawn em mi? a rawn ti a. Tichuan, mut zai kan rel ta. Kan mut hnu lawkah chuan a nau Lalrina a tih chu a lo hawng a, Hmingthanmawia nu chuan, Rina, thutthleng seiah khan i mut a ngai. I u a rawn hawng a kha, nupui a rawn ru a. Room lamah chuan a inrawlh theih tawh lovang, tah khan i mutna i siam a ngai. Chutah Rina chuan ring deuh leng lawng, Nupui a rawn ru a, ve khanglang chuan a chawm thei ngawt dawn a mi? Hrim hrim a, eng nge maw le inhlawh turin a kal emaw tih nak laiin Papuia pawn hna te lo siam sak emaw tih lai lai a, Nupui ka rawn ru han tih a, ani pawh hi e, mi hauh nan teh hian hi i hmang ve thin a, ka u pawh hi e a lak tlak bik loh reng reng engmah ni bik lo ve, a ti ta hmuar hmuar mai. Chutah Hmingthanmawia chuan, Ka nau chu chutiang mi chu nia, a mizia tur tawk chu i hrethiam mai ang a, mahse a rilru chhe lo misual a ni lo va, mi hi u te na nana hi chu min tluk lo bawk sia, mi hi el ve thin a, tiin a nau chanchin chu ka bulah chuan kan hriat phak tawk lek chuan a rawn sawi nghal sur sur a. Mut a chhuak thei lawk lo, ka mut ka mut. Motor kan chuang a, chau deuh mut chhuak hma tur angah ka inngaih laiin, Mahse ka mut a chhuak thei lawk lo va. Nakin deuhah chuan zun chhuakin min rawn ti buai a, ka fa chung lawk teh ang tiin Hmingthanmawia erawh chu a muhil tawh maw ni chhan pawh min chhang tawh miah lo. Tichuan ka tho va, zung turin ka va kal chu an nau Lalrina thutthleng a lo mu chuan min lo en kuau mai. A mitmeng a lian ang reng bawk si a, amah pate ni bawk si lo a, ka hlau ang reng. Tichuan. Ka chhuah leh lamah chuan Lalrina chuan min lo bia in, E, ka u, ka u, ah, eng engtinge i hming, engtinge ka koh dawn che? Ah, Rinhlui ka nia, Hlui tih min ko thin. E, anih chuan ka u Hlu tiin ka ko dawn che ni maw? I, i tha maw? Sawtin ei in ei tui em? Aw ei tui e ka tha e. E a that chu. Kei hi Lalrina ka nia, Lalrinliana ka nia. Ah Lalrin min ti, mi midang ho Lalrin min ti vek a, i duh leh Lalrin min ti ve la, i duh leh Rina pawh min ti anga kha kha chu nangma thu thu ni rawh se. Lo ti ve deuh deuh hluam a, tichuan kan room lamah chuan ka lut ve leh ta. Kan room lah chu inpindanna, midang nena inpindanna chu plywood chauh a nih avangin, Engah pawh han ti dawn ila, thawm a chhuah a chhuah ngam a ni dawn lo hrim hrim. Mahse an inluah erawh chu a chhuat hi slab concrete slab a nih ve avangin tiang lamah chuan a rinawm ve viau hmel a, mahse bang lampang inpindanna erawh plywood pan te chauh a nih avangin thawm chhuah chi a ni dawn lo. Chutiang chuan inluah man thla tin an chawi dawn bawk si a. An khawsak dan tur an dinhmun dan tur an dinhmun awm ang tur te chu ka ngaihtuah mai mai a, huan neih tih ringawt mai chu ni bawk si a, tin nge ei an zawn anga tiang ringawt mai te chuan a tih te pawh chu hmun hmunah chuan ka ngaihtuah zawm ta zel a, engmah an chhungkaw chanchin hre chiang lo leh ama dinhmun ngei pawh zawh chian achang pawh hre lo leh hriat chian pawh tum lo khan ka lo ngaizawng ve em em ringawt a. Eng pawh ni se hetiang te hi lo belh chian a lo zir chian ve phawt tur a nia tih te chu kan ngaihtuah leh hnuhnawh. Tichuan a tuk zan lamah chuan ka nu in min rawn phone ve thung a, ka nu chuan Bawihi a pawi ka va han ti vawng vawng tak em, kum lamah pawh dawngin in la puitling bawk si lo va, tiang a khual khua hlat deuh mai a, a hmuh phak loh a helai khua keimahni khua ang ah te chuan ni seng chuan ka la hrethiam a. Khualkhua hlate khua mai a, pasal in um dawr dawr mai hi chu i ni te nupa thu pawh awih zo lo le, i pa pawh hmai zah zo lo a khatiang a, kawng nangman in dap a, pasal in um hi chu aw ka lung hi van awi lo tak em, nakinah hian i hrehawmna tur mai mai hi a ni ang tih hi ka hlau hlel lo ve. Ka nu chuan a ti a, A nu chu tiangah chuan min ngaihtuah duh suh u. Hei, a chhungte pawn lo fel khawp a, a nu ho a khawsan nia pa an nei tawh lo va, huan an nei a, huan an enkawl thin a, an huan an huan thlai thar vel te chu an zuar a chung vel chuan eizawnna a ni a. A, min lo ngaihtuah suh nu, ka hrehawm lutuk lo vang. Engpawh harsatna ka lo nei nih chuan ka rawn hriat tir dawn cheu nia, kan ti ve a, mahse ka nu chuan, E e e. Kha kha ania ka duh loh. Eng pawh harsatna ka nei chuan tih kha tun atangin eng ati nge sawi nghal. Harsatna i neih thu kha i rawn sawi hlek tur a ni lo. Harsatna neih thu rawn sawi teh. Khual khua hlate khua, ka fanu ka duat em em i awm a. Pasal i nei a, i pasal te inchhungah harsatna leh buaina mang anna i tawh thu rawn sawi la. I nu hian eng anga nasa in nge ka ngaihtuah ang che, i hria em? Chuvangin khatiang harsatna harsatna tih kha a ri miah tur a ni lo. Chhel i zir anga, puitlin i zir anga, umm, fel i zir bawk anga, kan inchhunga i awm dan ang aia a let sarih velah i fel a ngai dawn a nia, pasal te inchhungah chuan ka nu chuan a ti zui ta tawn tawn mai. Chutia ka nu in han tih tak hrepah chuan kei pawh chu ka inthlahrung ve leh zual a, nu eng pawh ni se min lo tawngtai pui dawn nia, ka ngaihtuah awm lo a nia. Ka ngai lutuk che, ka ti ve a. Ka nu chuan min ngai lo a nih kha, min ngai nih lang chuan i pa te rualin i rawn haw ang chu. Kei aia thlan i nei a, keini aia duh zawk kha tunah chuan i lo nei ta bawk a. E khai, hlim takin i awm ang chu. I pa nen chuan engmah harsatna kan siam dawn lo a nia, a rang thei ang berin hun leh ni turin neih hun tur pawh Kan siam rem sawt sawt a ngai ang chu, i pa bulah i sawi angin nau pai mai thei dinhmunah i lo ding tawh bawk si a, i lo phur viau a hma atang daih tawh khan i lo phur in lo tum lawk, i lo in er lawk, in lo in ur lawk nasa viau tawh ni awm a ni a, umm eng pawh ni sela pasal nei hi eng nge engtin nge tih kha in experience anga in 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 hre ve dawn alawm. Enge in pa nu chu eng ang rual vel nge a, keimahni eng rual vel ami? Ah, nang ai chuan a upa deuh ang. Ka nu chuan a that chu eng pawh ni sela, chhungkaw thar i nei tawh a, i chhungkaw thar te thanah khan mah an chhia nge malsawmna i nih dawn tih kha nangmah ah a innghat tawh a, malsawmna thlentu nih ngei i tum dawn nia, ka nu chuan a rawn ti a. Tichuan kan in lamah te pawh palai chu an kalin ka nuin a rawn sawi lawk tawh angin ka nu leh ka pa te chuan harsatna an lo siam lem lo va. Chuan eng pawh ni sela, a chhungkua kan han inrawn khawm ang a. Tiin kal leh hun tur te an hrilh a. Tichuan chumi kal leh hunah chuan kan inneih that hun tur, insawirem hun tur te engkim mai sawi fel tawh tur a ni a. Kan inruk ni zan tuk tuk leh ni hnih chu in lamah kan nupa chuan kan awm ve. A tuk thumna atang chuan ka nu ka pasal a nu chuan, Hnathawh te i thiam reng reng em? Hei, huan te kan nei a keini chhungkua chu hna kan thawk nghut nghut mai a, enge hnathawh lampang te engei boruak? Vawiin chu huan lamah te pawh i rawn kal ve dawn em ni? Kan huan te rawn hmu a rawn hmelhriat ve pah hrim hrimin ka nu chuan a ti a. Ahh nu, nia kal ve te pawh ka chak hmuh ve che pawh ka chak ve hrim hrim a. Hnathawh tih lampangah chuan chutianga hnathawk regular lutuk chu keini chu kan ni lem lo, ka nu leh ka pa te hi sumdawng thin an nia. Hmarah chu hnathawh te chu thiam ve tho ve, eng thawh tur vak ngei awm a hlo thlawh tih vel a mi? Aaa, ni deuh ber mai ang chu. Thiam ve lutuk, thiam ve lutuk, kei pawh chuan ka lo ti ve a. Tichuan a tuk thumna atang chuan huan lamah chuan kan liam ta nghal. Ni lah chu Sain khua lah chu a lum em em mai bawk si a. Tiang hian nitin kawl a ni chhuak chhiar a kan chhuak dawn nih chuan va han hreawm dawn ve aw tih mai mai te chu kalkawngah chuan ka ngaihtuah a. A khat tawkin ka pasal hming Thanmawia chuan Eng a i ngaihtuah a nang hi lung a leng a mawni le? a rawn ti leh thut thut thin a. Kei lah ka ngaihtuahna kal bing lutuk ka lo ngawi leh vung vung thin bawk si. Tichuan an huan kan thleng a, an huanah chuan sawhthing te an lo ching a, buh te pawh an lo ching a, tin thlai kum hlun eng eng emaw te pawh a lo awm a. Khanghu leh phui hnam a lo awm ve nual bawk a, Thanmuai chuan heng khanghu leh phui hnam te hi thalah chuan ti hian kan vai a, heng te hi kan khar chhawn tir a, ah kan hmu ve teuh teuh thin a nia, chuvangin i lo lu ngai ang e, engmah harsatna leh buaina a awm dawn lo a nia, ka sawi tawh ang khan tlachham leh hrehawm lutuk chuan ka awm tir dawn miah lo che ka tih kha, bakah kei chu u mipa ho ah upa ber ka nia, inpuiah hian kan awm reng dawn lo a, kan ah rei lo te ah kan in atang hian. Ka in dang chhuak anga kan nupa in hma thar kan la ve anga, ah lo neih lampang hi peih lo nih pawhin sumdawn dan kawng te kan ngaihtuah anga, thil dang kawng dang dap dan te chu tam alawm lungngai miah suh, vawkpui te pawh tul leh kan vul anga a ti ta buah buah mai. Chung chu kan hma lam hun chu a ni ta mai bawk si a, huphurh leh huphurh loh lam pawh a sawi theih tawh lo va, nupa ah kan insiam a, fate kan lo nei anga chhungkua kan din chuan, Chu kan chhungkua enkawl chu kan mawhphurhna a ni dawn si. Ka lehlam zawng tak chuan kei chuan ka huphurh ang reng khawp mai a, a lo berah a papuia hna kha la thawk thei se driver te kha la ni se, ka ni te hnen lampang hnaih lampangah te khan awm leh thei tal ila tha tur a nia tih mai mai te chu ka ngaihtuah a, mahse chungte lah chu ka duhthusam leng vel mai mai a nihna chen tunah chuan a awm tawh si a. A papuia te hnen atang lahin engmah thu mumal pawh sawi lawk a ni awm si lo a, a thlawn tawp a ni awm si a. Ka tiang te kha chu papuia pawhin tunah keimah nen kan lo inru bawk si a, rawn kal la motor rawn khalh leh la rawn thawk leh rawih hna hi a rawn tih duh tawh pawh ka ring bawk si lo. Lo kan thlo a, tichuan chhunah chaw kan fak a, ramah mei an bai nen chauh mai chaw kan han ei tan ta. Kan ei dawnah chuan ka huphurh viau a, mahse chaw kan han ei takah chuan kei pawh chuan ka ei tui ve ta phian a. Kan chaw ei lai chuan a nu, ka nu ber mai chuan a papuia tuna amah nen pawha kan inhmelhriatna a papuia te chhungkua kha a rel buah buah a. I papuia te pawh tiang khawp hian an hausa a dik tak chuan keini tiang khawp hian kan la kang lo a. Khawnge han tih reng reng hi awm lo, nang zek zuk la ti hian hnai han thawk a, sum chhe te pawh rawn pai pawn haw, rawn hum haw pawh awm bawk si lo, i lak tlak lo lutuk ringawt mai, a reng reng ah hlu i, in pa hi tiang em em mi lak tlak lo a ni tih te hi i hre lo maw ni le? Engtia a nei a rawn nei ngam nge maw i i nih reng reng le? He mihring hi pasal a neih tlak a ni lo a maw? La puitling lo lutuk a nia. A papuia te hnenah awm se, puitlin te zir ve se tiin kan awm tir a. Rilru hi ti thaw veng lo lutuk ringawt mai. Asthma vei si lo hian thawk hi ha em em chho reng mai dawn a nih hi. Ka nu chuan a ti tuk tuk a. Hmingthanmawia erawh chuan ka nu thusawi pawh chu engah mah ngai lo ang chuan a awm a, a chang leh nui a. Lo kal rawh, tui va chawi lawk ang tiin Cheikhamah chuan tuikhur lamah chuan min hruai a, sangha dil te pawh kan huanah hian siam theihna a awm a, sangha dil te pawh kan siam ang nakinah sangha dil tur kan lai ang a, e khai sangha te pawh duh chuan a khawi theih dawn a. Kan hma bak chu e, eng dawn lutuk. Ka papuia tih vel kha chu e, kan ngaihtuah peih tawh dawn lo nakinah chuan. A ti buah buah a mah lah chu a thaw a ven hmel em em mai. Eng to a neih hmel bawk si lo. Nge nupui min ru tawh bawk si a, rilru ka rilru a hrehawm hlauhin tihian a thaw veng lui hram hram nge ni ang tih mai mai te chu a hnunga zui hnak hnak chung chuan ka ngaihtuah a. Engtin tak kan hring nun hun leh ni te chu Hmang chhoin kan dam chhung deuh chu engtin nge kan chhiar liam chhoh zel tak ang le? Aw le khati zawng kha chapter one kan ngaihthlak theih chu a lo ni ve leh ta a. Zavaia chungah min lo ngaihthlak sak tute thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a. Tuvu nasa keh darh. Trek leh nasa viau mai thei a ni aw. Umm eng pawh ni rawh se. Chapter one te a ni bawk a thahnem ngai deuhin lo comment dawn nia aw. E chuan takah hei ka birthday a lo thleng e lo thleng tawh a nih hi e khai ka pian cham a lo thleng tawh ka birthday min rawn min lo wish rawh aw happy birthday lo ti ula mahse tarkun khup bih tih a duhsakna duhsakna inhlan kha chu kun khup bih kha chu ka duh kher lo ka tih kha aw. Kun khup bik kha chu telh miah loh tur umm in zavai chungah ka lo em em a e chuan taka umm thil pek te kha kan han sawi a nia thil pek min lo pe duh lawmpuina birthday lawmpuina thil pek min lo pe duh tlat te kha in lo awm maithei a tiin ah hei tunge ni kha inkut elh chak pah pawh kei pawh khan thil pek pek kha ka duh khawp mai a mahse ih pek dan tur kha a vang lutuk a kei pawh kha kha ka rawn. Number min lo hrilh deuh ka rawn tih chiam kha, kha ang deuh kha nia thil pek in pek duh riau tlat na te awm ve thin a, marawh chu min pe rawh u tiin tumah ka rawn ngen lo cheu a, min lo pek duhna min lo lawmpui duhna thinlung lo put atanah khan kha ka gpay number khi hei kan rawn tarlang khi aw, ka piancham hlim deuhin in lo hmang dawn nia. In zavai chungah ka lawm em em a, umm next chapter rang thei ang ber a rawn dah leh thuai ka lo tum dawn nia aw, hun hman nuam vek ule. Kha leh chen kha hal lo ten kan leng dun ve thin a maw Tuna erawh samang min then ta sia. Awi lungtum rem lo ni I dawn chiang lo a ni e val dawn tawh Suilung chhir an ka beisei lo che I duh leh duh leng thai chu pawm ta la. Kei pawn sir a ka tawl che mang tha mai le Aw a tawn ta e val mawi nang ngaih le kan kar biah thu Pial lei thuah thim hnuai a thlafam zal a Aw kei chuan ka hnu chiah ta e. I dawn chiang lo a ni e val dawn tawh Suilung chhir an ka beisei lo che I duh leh duh leng thai chu pawm ta la Kei pawn sir a ka tawl che mang tha mai le.